liu jeng ron kir chuan an local tur thu soin akil ve le ngala reivak lawa nurse te po ron kalin an ron phul ngal hluta Mr. Juan shutna kiana liu jeng bula thuta tum chu doctor ning chuan nurse te chu an shutna tur alo ko mu zung zunga ama zok chu liu jeng bula chuan a thu maka Mr. Ju po chuan sha thiam mel takin anui taringot nurse te chuan mala sup chu tuyan ti thu soin doctor ning chu an fak luama mid autumn festival a mongkek nei lo ma se mala sup an nei thaw awang chuan an ri chel chul mai Mr. Ju chu a thutna changa thawin amun kek ron ken na box kha awa choi phei veli a asem kwal ta bok liu jeng le sakani thu chu a soi zui boka nurse te chuan lom thu chu an soi zui ta sap sap doctor ninge ro in Mr. Ju le ni thu chu alo soi le zwa zwa nurse pani chuan milara ni MT te zotin model ni ti te nan zot fiam hluta doctor ning bok chuan lawyer ni thu chu alo soi le lawyer an mu to chuan a mel chat ber thu te chu an soi zuya ei tur te chu an ei zui ta bok doctor ning chuan Mr. Ju thil ei chu melin mi pa a mu to wa mala subla du ber ni ti in soi zui le a an thil ei lai top mewin anin mel kwal shak shak mai liu jeng chuan mon kek chu ron phorin tos nei puin an ril ru chu alo lak pen sak zui thwaya Mr. Ju le doctor ning in kare ro in dauna te nawa chhuak lawang ti tunge sia eipo anei tamma chuan emergency bell chu aron ri a ward number 305 na adam lawa zwal thu chu an ron soi zui Mr. Ju ti lo chu an phunga swawa an mamola turin an do kan lampan ngal vekin department room atanga chwapa chuan liu jeng chuan damlo serious takan nei thu soin an kal zui ngal warta chuan kalin damlo chu anun na chan tumin doctor ning chuan abe ngal mol mola Mr. Ju po chuan ward kong kabula changin an sevel chu alo en ve reng bok doctor ning le a hoten thei to pan chuan nu chuan an chan thei ta shama an tho hwai hlom mai ward Ju ma changa anin zui chwapa chuan liu jeng chuan Mr. Ju ne na chuan lova ho ma samai tura shilin emergency dang an nei le tur thu chu a shila an kal san zui le ta ngal bok atok zinga operation theater changa liu jeng le doctor ning te ron in zui chhuak chuan chhut pa a Mr. Ju mu hil chu an ron mu zuya liu jeng in kai tho awatum chu doctor ning chuan lo dang watin ama chuan nai taka bi in ringwak lo chuan awa kau dut duta Mr. Ju ron har thutin doctor ning mu thu chuan a phu ve zok mai liu jeng chuan enga tingi alo la om reng ti ya zo chuan akal ma a mangcha adu thu soin alo nga thu le alo nga na lama alo mu thluk tak thu te zing alo ni der to bok nen ati suya breakfast che tur thu a soi zui ngal wat doctor ning chuan thil dang ti tur nei thu chu alo soi khalwata liu jeng ro chuan kalila ati mai si doctor ning chu an kal san zui ta dai ei tur nei lai chuan Mr. Ju chuan doctor ran ti to lovin liu jeng ti ya a kau to tur thu shilin doctor ran ti khat chu amoi cha lo ni in a soya ama po chu weilin ti a kau to turin a shil zui doctor ning chu astrika ti thu te soin achunga chuan aswal thi nem ti in a zota liu jeng chuan phur mel vak lo hian aswal lo thu chu alo shil ala ka changin thil tam taki zir don ti ka chianga ei tur la leive tur ani ti in lim tak chuan Mr. Ju chuan a soi le a ma se chumdang anglo takin liu jengi ro angwai hle thunga abula a ei du arin lo thu in alo chang bok Mr. Ju ro chuan somve char char chuan adu mang alo ti thunga liu jeng chu ho thwaya chol hadam tura shelin zan lama a chante a mu don thu le i local ve theyangem ti in a som zuya liu jeng chuan mel ralin naktuk zing lama changa na a thole angai thu chu alo soya alo nar zui bok Mr. Juero chuan borak dang hip te po amamo ve thau thu shilin a som lui ve deuh tlat thunga liu jeng chuan thu chapa hian thil soi du anei thu shilin Mr. Ju po chuan ei tur ei pa chuan soi turin alo shila liu jeng chuan pasal chen to ani thu chu alo soi zui ngal Mr. Ju thil ei lai po a hak ngal chot Mr. Ning chu a pasal hlui ni ti a soi phei chuan makati zui ta viau bok
liu jeng po chuan makati viawarin thu soin anui ve sang to a Mr. Jui ro chuan chopstick da thameu chuan case lam tan zok effect anei thei thu soin lelam hoin nupa anlo ni chin to ti an sha chwa chuan case effect thei do nem ni ati hu a Mr. Ju eroin a thu soi angai thlak nuwa chia case kalpui dan tur chu a sha tang alo ti thunga damdo in lam churun lang le in warta tep bula chuan du jawu chu wak vak vakin alo thukun ngala doctor ning chuan mufu in rang takin ron boi pui zui ngal a khuma mu ha dam mai mai tura shelin in tura pe a khum lama a shwai zui bok du jawu chuan doctor ning hne na chuan thil pakhat ti sak turin angen ta topa a mela chuan lungai na thuk taka lang thei hial thil harsa ani lo thu soin a khum bula tuya chhop chula in dokan chunga plan an khoi te chu tui awa pe a operation anei huna engpo lo thleng se khongai takin heng ho hi min lo en kol sak the ngem ti in angen ta top mai doctor ning chuan mel wangwanga lainat ve mel hle in ma se atilang du hau lo thunga engwangin nge chu chu doctor ruan iti tir mai lo ti in a zot le du jau ero chuan a chunga angil nei ema wang le angai to ema wang chuan engemo atok palani chuan sheuma ti hle do na ti soin angen ngol hle thunga doctor ning po chuan thohokin chutiang thu leilo ngai to vak vak lo tura shilin aram salem khai ho chu alak thlak saka chumi nuwa a chwa san zui tadai doctor ning chuan doctor cheng chu mu in du jawa chanchin dik tak chu azota doctor cheng la chuan engwanga ngai to thut nge ti chu alo zot bok operation ni rei lo te nuwa nei mai tura ni to wangin ti in alo changa doctor cheng po chuan thil risky takani tho soin ator zo thailo anrin vek thu chu asoya atan chuan damna chance atlem hle tu chu alo soi zui bok hei wang hian aril ru thak turin kan du hle a he tyang tor tur hi chuan alano pangma ma ani ati zui le doctor ding chuan engpo ni se damlo te chuan dan chu anzom tura lom he tyang hlir damlo kan nei phei chuan damdo in hi a boi vek do na sin alo ti ve bok doctor cheng chuan damlo te ne na indoor dana chuan doctor ran a in iril ru fim zokin ka sia atile a damlo te ne na in hnai lu tuka om chu a that lo thu soin ama po chuan dan pathum anei thu chu alo soi zui le doctor ding chuan hauti mel takin engtingi alo zota doctor cheng chuan damlo te ne na in hnai turin ma kala lawa kanar chuang lawa mo phurna po la katum hek law ati a doctor ding chuan eng ang policy lak lo nge alo ti mak doctor cheng chuan soile in damlo te ne na chiana insiam turin ma kala lawanga chiana mindu ero chuan kanar lawanga enge morin hlelna a om chuan mo phurna kala hek lawang atile zwa zo a vongreng tura shilin department mi te ho po zot kwal tura shil le in ama chu damlo ten an complain ngai lo ber le damlo en kol thi na thlen na doctor te zong singa nyam berani thu chu in chuang takin soi zuya ama achanga zirbil zel tura shilin adara ben sak thak pa chuan akal san zui ta ngala doctor ding chuan a ei melte chiam lo hle damdo ina chuan liu jeng le tania te chu du jawu te warta chuan an kala ma se du jawu ber an muta mai si law a khumbula omve te an zo po chuan a chuak ti le a kalna chin an sha lo thu an lo soi maya liu jeng le tania po chu rang taka chuakin an zong zui ngal an department room chu ron lang le in lu jeng chu man mo taka ron lutin doctor ning office lam chu apan zui ngala doctor ning po chuan a thutna chang chuan liu jeng man mo takaron tan lu chu alo mel ve reng bok doctor chengi ro sofa a alo mungwai thung liu jeng chuan doctor ning hne na chuan du jau an mu lo thole a bung ro te ero ala om vek thu chu a soi ta ngala doctor ning chuan mun sang an zong em ti alo zota liu jeng po chuan an zon chwa vek thole ma se an mu chuan lo thu te chu alo soi zui bok doctor ding a thutna lama an chanchin ngai changa lo thureng chu man mole thom dim tak chuan department room atang chuan atlan chuak zui ta ngala doctor ning te pahni ero chuan an ngai ven lem law
Dr. Ning chuan du jau chu amo phurna ani thu shilin vilreng tur ani thu te chu a shil zui boka Liu Jeng po chuan a thiam lawani ti sha in ngai damadil vevat Dr. Ning chuan lawyer Ju Weilin ang mi pabula hun iman tamdu wangte po anyang ati zui le shama Liu Jeng ro in alo ngei me le a soyom zia zo zuin Dr. Ning chuan playboy ani thu le a chen chin chu Jao Air a chui ti ra ala karem chang alak mai chu alo hlau pui thu chu a shil le a Dr. Cheng po an thoma amutna a chuan lamu reng pa in alo har kur to thunga Liu Jeng bok chuan angai to ve tak tak ka an thu shilin akal zui mai tur chu Dr. Ning bok chuan a thutna changaron tho chwa pa chuan a thu soi chu ngai thatu ra shilin ani anga ngai zong hlui nga lutu kopa chung angai zong hlui te si nga how to berni adu emni ti in ngei omrong kai lek lek chuan a zo zui le a Liu Jeng ro in ami malnu na lawin ro lo turin a shela Ju Weilin chung changa po a hun kal to chu shelo ma se tuna chuan alaka athu tak viau thu so yin itan chuan ka chatok lo po ani mai the eng po chu ni se midang ta ni ro katling ve nge yang tia kalmai tum chu Dr. Cheng ron chu chuak pa a thil ron soi wang chuan ading le ri Dr. Cheng chuan kathil sha lo tur ka sha ni mo ti in ron kal pheya ning heta chuan ka hauri lawang che ma se I omdan kha han ente engtik lai po in mi omdana zirti ritum china ni kha ti in aron soi ve nial nuala Liu Jeng hne na ero Dr. Ning khan thil thatak pakhat soi ero anaya khovela mi pa zong zong hi keini ti lo chu rin tla kan om lo tia shilin Dr. Ning chuan du tok turin lo shil ve wat Liu Jeng chu dam lo zong tur chuan atir zui tangal dai bok Liu Jeng kal son nu chuan Dr. Ning chuan Dr. Cheng hne na chuan anin kara in rol chu ban san tur shilin Dr. Cheng ro chuan sulaya kamu a in thil soi thomin min ti haralom ti in anui suka Dr. Ning po chuan chan ngai na shelovin a office lama chuan alut ve tadai Dr. Ding chu in chung zola chuan chhuakin du jau po chu alo om nge ya Liu Jeng chu kol ngalin in chunga a mu thu chu a shil zui bok Liu Jeng po Dr. Ning le Dr. Cheng te chu shilin rang takin in chung lam chu an pan zuya du jau chu asang de ulaya ding chuan alo lam mek thunga Liu Jeng chuan a hminga kawin engia ti in a zot nga la du jau churonin herin lau thong lo tur shil hlomin in ti hluma tum lo thu le lam a practice thu chu alo soi ol sam mai thunga khovel hwa pa modern dance competition thlathum nuwa a omdon thu le chuta tel tur ra ahma ahming alo pek lu ve to thu te soyin ma se tu na chuan mi pui ma a kalam theya ngem ti po ka shelo a ti zui le a Dr. Ho chuan an khongai mel ve hlum viau du jau bok chuan kalam en ma saber tu te in ni du angem ti in a zot le a o tia lo chang wat hlomin lim tak hian anui hloma Dr. Ning chuan lo chuk thlaphot turin alo shila Liu Jeng po chuan naktuk maya operation anei to do na wanga chol hadam amamo thu shilin akut va pe in adinna chang chuan akai thla a Dr. Ding po chuan aban le lama va chel ve vatin in hnuai lama an chuk pui zui tangal zana chuan du jau chu ron lang le in stage moi tak an siam saka chuan alam chana nurse le Dr. Chen khatte chu clear tu walo changin a theina zong zong ne na alam lai chu mun em mai hian an lo en hloma Liu Jeng le tanya po an mit tui chu alo tling le pam chin Dr. Ning ro a om ve lo thunga Liu Jeng chuan an mel kwal dewa a mu mai lo thunga du jau alam top don lama chuan in sung lama chang chuan Dr. Ding chuan firework alo hal saka du jau lam zo to le mi pui lam po chuan moi ti takin an mel zui hloma Dr. Ding la chu halpo a hal moi lutuk le lombok si chu phur tak le hlim tak hian in chunga chuan azwang deuh zok zoka Dr. Cheng chuan chutiang khopa Dr. Ding hlim lai chu ala mulo bok nen video in alo lak sak ta hial bok
du jau lam zo to lama le hal pwa zo to lama chuan liu jeng chuan va pan thwain a ro pui lutuk ti in awa kwa thlopa midang poron kalin anron bor deuh laya an fak ve mol hlom mai thalak ho an rol zuya phur tak chuan jau iti theyang ti a soi rualin thla an la zui in chunga changpo chuan doctor ding chuan ring tak le phur tak hian jau iti theyania ti in aron fui ve boka doctor cheng po chuan doctor ding clear chu ala du tok theilo amel vong mai ani department room lama chuan doctor ning chuan apoi mole chul ang te mai ba ka a theina zong ne na zaidam ngei tumin du jau ang case nei te chu zir chiangin alo boi ve em boka liu jeng ron le tin doctor ninga rim taka na alo thok ti a mu chuan alom ema tuilak sakin abula chuan awa thu ve ta renga atuka chuan du jau chu operation room lama chuan an nor lu ta a nurse chuan damlo ming le kumsa te lo soi masa in a soi zo chuan doctor ning chuan a tumor le a omna mun te film khur le thataka an zo ngei theinan thataka ti tura foi hlomin in zai tur chuan anin buat sai chan ta ngala an chana changrei vaklova a bp le heart rate ron nyam thutawang chuan an chaw le a nuwa aron pa ngai le mai bok zai zom le in rei vaklova ama ai ma in aron nyam le a chulan ngai le Colville tu chuan adrenaline le atropine chuan injection ta me a rei vaklova aron normal le ta mai doctor ning chuan zai zom le in liu jeng chuan alo pui bok masi a bp le heart rate bok aron nyam le a masa pahni te ai nyam ma ani le to bok doctor ning chuan zolo lo du in du jau engma she thei to lo chu beluin a fui mol mola I thei mang lam le te I du ni lom ni ti te in liu jeng po chu alo mang an mel tak zet bok doctor ning chuan man mole film khur taksi in azai zela a topa bok chu aron phor thei ta chuile adang song bol chu liu jeng kuta da in a thau zui ngala liu jeng po chu ve thwain ati tur ati zui ngal mol mola doctor ning chuan a nervous lawin thu hote te zo tin alo be ve reng boka a bp le heart rate te po ronzia om chaule to in an tho hwai hlom mai tania chuan operation room po na chuan lau thong takin alo ngak ve mek boka a nu loka chuan an ron nor chuak ta boka a tho ve hwai mai ICU lama an la dari thunga liu jeng ron chuak chu chanchin lo zot vatin liu jeng chuan hlim takin in zai chu akal tuan thu chu alo soi bok tania po chuan lom takin doctor ning ming athang le sot don ani hi mi in athiam beran ti lawani nga chuan ti in a soi zui le a I chaw to ngotang ti in eitura siam sak tur thu a shil zui liu jeng po chuan doctor ning pon ala eilo thu chu lo shil thwain tania po chuan in pani ta tur kan siam donia alo ti ve wata kong kalama anin zui phei ta ngal an chua ma chuan liu jeng chuan du jau bula chuan ala omri lok don thu le voi khatal alo har huna kalokal donia ti in a shil le a tania po chuan lungai lo tura shilin thataka enkol tura cha in an kal sang zui ngal zantir lama chuan liu jeng chu office a chuan la thu in na ala thok mol mola doctor ning office lam chu mel le chinin in zai zo nu khan amule to box si lo nen makati ve deu anuwa chuan angai thacha to lo bok nen a thau chuak ta thlota room atang chuan chuakin doctor ning chu azong kwal ta top nurse jau phone lo mang mek chu mu in alo mu nge mu lo azol suya operation nei zo nuwa ala mu me alo thu lo shelin liu jeng ngai chu a thalo zwala oti lam chu apan zui ngal mi pa in thlak na room po na chuan dingin oman om nge om lo ti chu a au zui ngala tu man an chang bok si lo nen kongka chu a hong ta dek deka doctor ning chhuata bang nge nga lo mu deuh nuaya mu chuan mang ang takin a pan zui ngal a minga kawin a soi zuia doctor ning po harve ngal ruain liu jeng po a tho hwai mai ding chhuakin doctor ning chawzia chu shathiamin lom thu soinan si baya buk ta ringota doctor ning la chuan akelia chu du tok tura shilin
khol ka nilau ti chu i she toyam alo ti boka liu jeng chuan doctor dik takani thu soin a thau tur chu alo pui wata doctor ning po a hnung sang khambok nen ama chuan a che thalei thei me ulawe chutna chutirin liu jeng bok chuan ama ang khol chu omse adu thu chu alo soya mishing chuan an ti swal thei thu soin khol ero chuan an thei ve lawa ti zuya khol thok tha thei tak le mishing ti swal thei in kara chuan dam law 99% lai chuan khol chu an thlang zo kang ani na taka chuan lainat na hian an nat na ati dam law thu a soi ve ta bok doctor ning chuan kalau siam chalo kang chu 10% in khol an thlangang aron ti zuya liu jeng po anui ta top medical building a anum laia an la sakchin kha soi chuak le in mi pui ram le khovel chan him ro mishing natna le mi thin lung ti dam ro ti lam an sakchin chu liu jeng chuan vonun zel atum thu soin ama ang che a doctor chale khol ang mai ni adu thu te chu asoya room atang chuan anin zui chuak ta bok doctor ning chuan adam chung nge ya ama ang maya doctor cha ani thei thu shelin ariu cham thu chu asoi zuya tanya in ei tura samsak thu liu jeng chuan lo shil vatin ata tur ai zo to thu le ama doctor ning ata tur ero avo vek to don thu shelin ei tur alei sak tur thu soi zom le in room lampan chuan ankal dun zuya hun chu kal le dewin liu jeng po ama to ka athok rim em a damdo in lamba ka in lama nen anin sirve reng mai tu khat chu doctor ning nen chuan wardroom lama chuan kalin du jau chuan ni alo ni reng to a lom puina te an va hlan bok du jau po chuan an pahnia lom thu lo shil mol molin doctor ning chuan thlatin a hun taka damdoi la tur lo shilin a omanom lo chuan damdo in lampan va tur te chuan a cha ve boka du jau chuan doctor ning lam chu nai shet shetin kakal to don si a tiya ban pharin atop nan akwa thaya ngem ti chu azo cha chu doctor ning chuan man mo taka phone manangai thu a sha chuak thut ti soin dan po dan ma chuan wardroom chu a chwa san zui ta da ya liu jeng chuan nui hakin du jau nom lo ti mela mu chuan midang ne na in thla hi adu vak lo thu shilin ala ka ril rudik lo put wang ani lo thu te chu asoya du jau po chuan khum lama present box le naute lema da chu wala in naute lem chu liu jeng chu pe in naute lem chu ata turani thu asoi zuya box chu doctor ning ta turani thu le pek sak mai turin angen zuye liu jeng po chuan a pek sak ngei tur thu lo soin ta thang che ti in anin zui chuak ta ngal du jau chuan elevator a alu ma chuan liu jeng ne na chuan atana plan te ho anu cha thu shil le in lim tak chuan anin mangcha zui ta bok du jau kal yam cha tia chuan doctor ning churon langin akal to mu ti in aron zo zuya liu jeng chuan akal to thu le atan presina da thu shilin hong turin ati zuya doctor ning chuan ate diber zok chu lo lak sakin ama chuan hong mai turin a shil iti tak tak mu ti in liu jeng chuan a hong zuya boxa chuan surgical cap pink color alo om rana liu jeng chuan phur takin a mu zuya a pek na chan chu nui fau chin tur adu wang aniang ti in anui zui hak haka a box rak chu ken tir le in khum chin tira tumero chuan doctor ning chu lo tu son thwain arong chu angai nat lo thu shilin engwangin nge kan present te hi kanin thleng mai lawang iwi te hi a mel that em hi ati zuya liu jeng chuan savomani kha alo te thwai doctor ninge ro uite keng chuan nui sukin akal son ngal da ya liu jeng po chuan nui sakina zui ve ngal bok ni dang chuang ka yin liu jeng chuan doctor ning office plan te chu tuya pe a doctor ding chuan a mu lo tur chuan awa mel rule zau zau chen liu jeng chuan nu loka chuan midang mu lawin a po do a box lian wak lo chula in doctor ning do kana chuan awada ta sewa
atui in lai chu kengin doctor cheng plan ho lo spray bula chuan va pheile in vin deuh tak hian spray to lo tura ti in awa chu sak deuh pop plan ho chu tianga spray a that lo thu le tuipa ngai pek tur ti a shilin atui in lai chu a pe zui dan dana doctor cheng la chuan ni engi mo zat liam to atangin tu man tu yan pe law ka ngai dan chuan heng plan te hi chol ha dam tir in tu to emokatia lom engwangin nge mithiang hlim tak anga iron om thu ta alo ti ve no doctor ning la chuan ingam chuan han khoile te keiman ka chol ha dam ti rangche alo ti hlak thunga adu lo na lama hi chuan kol ve takani a chut na lama a phei chuan ron hoi kir la in doctor ding hne na chuan vo in hi engni nge sha em ti in zot le a doctor ding la chuan a sha lo thu le engni nge ti in she om ang lo deuh chuan a lo zot le ta doctor cheng chuan atana ni poimo takani thu lo shilin kalpel pa chuan doctor ding chuan abana chuan piai hlakin a chut na a chuan awa thu a doctor pakhat chuan doctor ninga birthday ani lom ni alo ti ve bok doctor ding chuan ahma da ya birthday cake ka chalok sakto thu an soi zui ngal doctor cheng la chuan isha jeng chu lo ti ve hlukin a chut na lama chuan a thu zui ve ngal revak lawa doctor ning po lo le tin doctor ding le liu cheng te chu an le khachiar tur pe in a room a lu suin a dokan po en lo chuan sofa chuan amu zui ngal mak doctor cheng chuan doctor ding chu dam loin entir na hmuna an duty hunani to thu soin kala rot suya doctor ding chuan minute som ala om thu alo soi nangin doctor chengi ro chuan ma a tha thu alo soi deuh bur mai a chuak zui ngala doctor ding la chuan adar thalanga chang chuan doctor ning mulai chu enin a present pe ka honglai chu mo nge ya do si a pakhat la amutlat box si doctor u jaw fanan kal tura aron kaule po chuan muang changina in siama doctor ning chu ron thau chuak le in do kan bom om chu a mutangei maya ahonga sana alo om chu muzuin liujeng peke muti in ajawar lama chuan anda lu tadaya doctor dingero alo lom viau thung si nurse duty chuan liujeng chu ron kawin madam kai fanu alo kal thu aron soya liujeng chuan fanu nei mo ti in kal turin a in siam zui ngal doctor ning po chuan lo kawin arwal akal tur thu aron shela an chwa pa chuan doctor ning bok chuan doctor ding chu outpatient duty a hun to thu le hun khora lo tura shelin an chhuak zui ngal